movie kan thlir ho le tur hi kumsang hi som pakua ti chuwa pokong di origin ti kha ani e tual tha mang ananta chu dan anga ti hlum ania afanu sas thi chuan apa ruang chu an kholama phumatumani ananta zel chunga awmlai lo langa officer pakhat hi ama hroi chuak turin alo kal mek bok handcuff abun tir nuwa chuan a hroi chuak ta a chhuwa pha chuan ananta chu azaya pona hroi chuakin bana aphuar beta amai chu pona an kho nuwa an kap hlumta ani bar pakhat lo langin chuta chuan sas thi chu alo zai meka a zai pa an hoi kwal chuan meiche nau pang hi a muta tat maya amit sula atluta aron harle wata ma se awa hoi phele chuan engma alum tolo chumi nu chuan a chena lampanin a chuak ta officer pakhat hian lo ti dingin a mingte a zo nuwa apuina amamo thur hredin ama zui tur chuan atita ani chu officer chuan zel chunga ruang dana kalpuin awathlen vele zel warden rudi an aron pana apa chunga rurel na an pek thu soin ala thi chelo thu aron shila apa ruang omna hmuna an hroi nu chuan apa kot chuan aron manta a hlau khermai rudi chuan an ka hlum hnuin a thla te chawin anun na an lak sak thei tu chu sasti hna chuan a soi chhonga apa chu thata hadam taka choltir turin angen ta ani ma se sasti chu engma soiloin a kalson ta deya kil khata avom lai chuan a mei chenau pang hu bok kha awa huleta ananta thomno athlak sak nu lok chuan zel chunga lai zong zong chu alo thim ta khup mai le ananta po chu aron meng le ta kwau mai rudi le sasti chu room pon lama anom lai chuan chunglama tretuar tuar thoman hrian nu loka ananta chu aron chuak ta sasti chu aron beita mai gad hawin ron pui antom chuan ananta chuan ni kho hrelovin alo kuk thluwa apa in ron bei atum le la yin sasti chuan police selai chu in akap ta ananta chu athi ve ta ani sasti chuan anau panlaya apa nen hun an man dun thim dan te chu angai tua chuaka chumi hnu dewa reporter pakhat zayanti chu zel chunga chuan aron luta ma se officer pakhat chuan lo hmuin pon lama lo ngau ri turina hrila rudi chuan ananta khan athi hnuwa arwang chu an kholhui lama phuma du thu chu sasti hna chuan a hrila zel chung lama phumai an lo tum thu chu hrilin adu phot chuan an kholama phur tura apui thei thu chu a soi hnu chuan sasti chuan apa du dan anga an kholama phum chu ati tuta ti chuan police motorin sasti te kholhui lam chu an panta ani reporter zayanti khan an boss ne na tanga kol dongin ananta khan thi theilona banaspati anti azir chhuwa thu mi soi a hriat thule anma ni khuange ya phumani lo chuan a thole zel tur thu chu a hrila chuti lai tak chuan ruang phur tu police car kha hmuin azui veta ani yama chuan sasti hnena an tlan tluang the ni chuan zandar ko vela an thlen man arin thu chu a hrila chuti lai chuan cinema kan khuwa chuan master endanga chenna police dirmana chu hlothon hmel takin avakala ma se endanga bula thlen chuan thomak tak a hret awangin akal tlang le ta dayani police kal hnuwa endang chuan thom chu a hreveta in chunga avalu hnuwa ananta chuan an kholam aron panti a hre thei tlat mai mun pakhat an thlen chuan yama chuan in thiar turin motor chu ati dinga toilet alu hnu lok chuan kongka ben rik thoma hret awangin aron chuak le ma se tu ma a hmulo zayanti po kha lo thleng ve to in anantan thoma nei le nei lo hriat tumen a rekota yaman chu atum lai tak chuan meche thap thoma hreta tlat mai ma se engma a hmulo wangin in thla hrung takin chua san ngal mai tuma a in herle che chu mi pakhat a hmu awangin arak ta wak mai ni hlo wang ni mi lowa hoi zuk zuk chungin a meche hmu hne na chuan trap thoma hriat thu chu a hrila chunu chuan a fanu hlau mang ang trapri ani thu chu alo hrilta ani yama chuan enge a hlo alo zo chuan chunu chuan an ruang phur ani thule chupa chu misual tak ani thu soin arang thei ang bera chulai hmun chua san tur chuan a hrilta ma se chunu aron in her chuan mel reng anei lo ti a hmuin yama chu kelgo center ang maya tlan chiain achak thei ang berin motor chu a phit tirta ani an tlan liam hnuwa zayanti in abel chian chuan chulai hmun chu hluihlon to alo ni sas thi chuan enge a hmu a zo po chuan yama chuan a changlo sas thi chuan zayanti lo thlen thu chu hrilin aron zui zel arin thu chu a soile
cinnamon khuwa chuan police dirman chuan anupui mumuni alo vela anin nei hnuwa avoi khat velna ani thua soi ero chuan endang chuan oi vaklo mumun soidan chuan dirman an phone khola don hnuwa ami ziarnin thlakin thlanmuala avakala thinrim taka aron hole hnuwa avota mai ni in asoita ani tas thi chuan apa chu mitam takin thilti theina mak tak neya an soithu chu yama hnena chuan soin ani chuan oi velo thu chu a hrila simakon a ve thung chuan naupang then khatin dirmana in oklum lai chu an hmuwa chuti lain sas thi le yama chuan chumi zana super blood moon an thlen tur thu chu radio watangin an lo ngai thla radio wa vek chuan en ve ngei tur le tongtai thei ngel lo tur chuan anon chata ani simakon khuwa thunga chuan dirman vuina hun chu an hmang meka endanga hnena chuan cellphone chu hlanin dirmana ta ani thule zel warden hnena tanga kola don thu soin an khuwa a ananta phumani tur chungchang nen chuan a ingkung kai ngei arin thu chu a hrila an khomi puite hian an khuwa a ananta phum chu an du lo hle lombok police officer anga thi ve chu an chak vak lo ani yama chuan kongdanga kala du thu chu sasti hnena chuan a soya ma se ri vak lo nu chuan an motor chu a thi ta tlat mai yaman motor han en dik vel po chuan thil fel hal engma a musilo an phone signal la chu a thalo hle le ngal dirmana voina hmuna chuan anupui mumun chu ti danglama omin anui war wara aw po chu ngai thlak anuam lo kher mai master endang chuan tunge ani azota mumuni chuan endanga chu unau pa ti a lo kowin hla sangala sas thi po in mumuni hla sak che chu alo save in yama hnena chuan apa hla zertir ani thu chu a hrila yama chuan an lampana bike lo thlana mu chuan alo phar dinga puiturin alo somta top mai ni an pathum chuan motor chu running start tumin an norta a chuti lai chuan ananta ruang chu ron tol chuaken bike chu aron delta ani an hlaulu tuk chu an tre chula mi pahnih te phei chu an tlan cheta dai ani yama chuan ruang chu motora hlan le arut lai chuan motor po chu ama in aron nung le ta ani zayanti po kha dor pakhat bula dingin akal tumna lam kong chu azota kal atum le lai takin thian dun tlan chiate kha ron thlengin an pia kilometer khat vela hla pokong an mu thu chu an soita a pakhat jok chuan hleiluak taka soin pokong in eizo vek atum thu chu asoya yama le sas thi te la chu an motor dia ka atang le ta tlat mai phone signal po om lo le bok yama chuan sas thi chu lo om tur le tranpui tu zonga kala that thu chu a hrila master endang po kha ram hnuaya kalin chemte a phora sas thi chuan nuamati chel owangin motor atang chuan a chhok ta ani a chuan nu chuan an hnung loka chuan apa kha lo dingin aron kowa avapan hnai chuan apa chuan ngai dam dilin man mo turin a hrilta ani yaman midang local a hmu chuan tranpui turin alo awa ma se anron kal hnai deuh nu chuan mihring an ni lo ti hria in atlan chiat san ngala sas thi a ko ngal chulbok sas thi po yama ron ko thoma hriatin a beng alo chia ma se a hoison jok hlanin apa kha alo bo manani ma se apa a hmu kha amumang mai alo nia motora yama ron lut thomin ati harta ani tharau rwal khat chuan an motor chu an ron panzela an ron thlen chuan ananta hruai an tum thu chu an soya van nei thlak takin yama chuan motor chu diaka tang chuan a bek chu atir theita hlo mai ma se an hnung loka zayanti ron tlan chu an vatau bur thung an wangai ven chuan zayanti chu ni kho hreloin alo oma ananta ruang chu zayanti motora son chu an tumta a thlasrang ho po khan an la ron zui ve zela ma se an lo thlen ma in zayanti kar chuan an tlan san ta ani ma se van duai thlak takin an kar chu a thile ta thlat mai an han en chian chuan a petrol alo zo vek maya filling station thleng zaka an nor hnuwa sas thi chu in thiar turin bathroom a kala ma se trapri a hreveta alu hnu lok chuan kongka a inkhar ngal bok yama point petrol a thun meka meicheo a hriat chuan a hlau ang reng hle mai kar dar thalanga chuan ama baka midang a hmutel le ngal an hnung lama o lo chuana aven la in engma a hmu chuang silo sas thi chuan mihring ni awm tak puana lo in khu a hmu a ava khoi chuan puan chunga engma alo om lo chuta an hnung loka chuan thil engemaw om tlata hriat na anei leta hlau chung chunga a sir lam a en kualnak chuan a bul loka alo ding reng mai le a hmu rual rual chuan a tre chuak ngala yama chu ron tlan lut ngalin sas thi ni kho hrelowa alo let reng chu aron hmuta ani
soi hartuma an koi her chuan car dar thalanga thilmu kha alo ni tlat maya lau thabar taka aron chuale chuan sas thi chu kara alo om reng bok si chuta tang chuan an chuak le ta a yama chuan simakon an hnai deuh dewa thilmu an nga tul tul thu chu a soya sas thi hna chuan an kholama apa an phurwang ani arin thu chu alo hrila master endang chu pona ron chuakin blood moon chu aina chuti lain sas thi te pahni po simakon kho chu anon thleng ve chia bok master endang chuan aron pan ngal vata yama chuan ananta ruang aron phur thu chu alo hril ve ngal bok master po chuan sas thi chu alo hrenghal maya ama hi ananta pian pui una wani bok chuti lain zayanti po kha aron harve meka ruanga hmu chuan a hlau khermai master endang chuan in chunga hruailu ten ruang chu arang theiang bera phuma ngai thu chu asoya ma se simakon khomek pui ero an lain peilo thule voin tlai lama an police officer thi dan te chu soyen an khomi pui te chuan ananta thina nen inzomna neya an hriat tlat awanga an hlo thu chu asoile a ananta chianchil tu banaspati tharau po thlabial zana achak zual so thu soyen chulai muna ananda phum ani tur chu an du don lo thu thleng chuan a soile ta ani sana an han en chuan ananta phum na andar kar khat emapo an nei to manglo ti an hrele ta a master endang chuan banaspati kol chu mitam tak anom thin thule an master chu anun hung berta zinga mi ani thu soyen amu thilaya kujong blet manga an tha hnu lokin ananta chu khopuya tangin aron hoa bansa pati chu ananta hna a in son thu chu a hrileta a chu wangin ananta cholhen tir turin kuzong blet bokman angai thu chu a soileta ani chuti lai chuan master endanga kota chuan khomi puite chu anon pung khoma an khua a ananta phuman du lo thule van doina thlen tu ani awangin halral turin an ron nora kar lampanin halral an tumta a ma se kar chunga chuan ananta ruang chu alo om to haulo mai le mi pui ho chuan an hlauta khermai ma se endanga chu pona lo chuakin mi puite chu an ma ni na ho vek tur le kongka le tukver kal vek turin aron hrila chuti lai chuan sas thi chuan ananta ruang chu alo kal pui dei to ani yama ten an va mu chuan sas thi chuan apa ruang chu kuthlak to lowa phumhal mai chu alo rota chuta reilo te chung lir alo nginga ananta ruang po alo ding ta ur mai le chu vele master endang chuan sas thi le zayanti te chu kalbo pui turin yama chu a hrila ma se zayanti chu akal hrang ta tlat mai an hnung loka chuan ananta ruang chu awm bok yama chuan zayanti chu ron kowin an hnung lam chu aron koka zayanti chu a hoilet vata ma se engma a hmulo sas thi chu aron pan le ta thung sas thi lak bo tum lai tak chuan master ending chuan an hnung lama tangin aron vitta a ananta ruang chu a in sa sing ta ani ma se endang le yama chuan an va zui ngala an va thatta ani ma se an han en chian chuan ananta ni lovin police ruang zo kha alo ni tlat mai mumuni ti dang lama om khan ananta tharau khan alo lu chil dai to a full moon zana achak bik thu hrilin kuzung blade laka po a him thei thu a hrila sas thi taksa banaspati lu tir lo turin a hrilbok sas thi po chu tharau sualin lu chilin apa ruang chu motorin a phur bo ta ani